ti chuan sangha chu cooker chhungah chuan kan han mut ta a tikhuan zik hlum kau chungah khuan amu tur ani a a theih hram chuan zik hlum kau khuan a hnuaiah khuan neh tha deuhin kan phah anga sangha a mutna tur kha ani a chuan sangha chungah hian zik hlum kau vek kha phah leh tur ani ta ni tichuan zik hlum kau chu sangha chungah kan phah leng te hian kan phah anga rem takin kan phah anga chuanin tikhan sangha kha kan khuh bo vek dawn ani chu tikhan hei hi kan chin ta ngal mei dawn ni tunah hian tui leih mi alo tur ani a tuin leih chuan pui em dawn anga yangin ron chuak thei dawn lova tui leih lovin ti hian cooker ah kan chuang ang tichuan tuna ka soim khan tui leih lo tur ani a kan mut tir anga zik hlum kawin kan phah nan le anga tichuan kan sirang ti hian kan siranga cooker ah kan chuang ang chuan tikhan kan sin fel ta a chuan gas a lian lamah hian hemi a lian lamah hian kan han on anga sim kan sim ang ti hian a sanga da lo tur ani kan sim anga tichuan hei hi minute som hi panga kezi khat ani wangin minute som hi panga kan sim bang bang don ni tikhan dan zat kan thiranga minute som hi panga chung ain sim char charang chuan kan lo thir le don hian